the good, the bad and the ugly. Bung kuana. Union how and call. Battleville prison game chu lian deuh mai hi ania. Lungin chu pal sang tok takin an hung chuak veka. Akar khat tokin pal chunga chuan santiri dinamun an siam vek boka. Chunglai hmuna tang chuan kem chung chu alang chiang thei vek ani. Rebel sipai sang khat aya tamma an khung khom toa an lo thlen bel mek boka. Hung chung pakhata hian tuko le hunter te pani chu sipai dang somnga rualvel nen an da khoma. An umna pi loka chuan hung big dang ala le a. Chumi hung chunga chuan pakhat te teinan khalut zela. Chumi nu chuan lungin hung chung tak taka chuan an khalut chau zel ani. Amal mala an shuai luate po chu engtin te chiam an lo tilem ri lova. Ngun takin an lo dapa an thil nei an lo chu sak zel ringot mai ani. Dokan chunga thil hlu chi sang sang sanate rangka chakle thil dang om khom cheu chu tuko chuan a muin. Ente blandi an pui tham hle rek mai ka ti. Prison kem hi private in hong veila. Danang takin alo luta piang an thil nei kan chu sak ve thei zel don tin ani mai sia. Ma se sipai naran ngot chu om ka phal lawang. Officer thil hlu nei tham ngat lo chu katan tir du mi lawang. Chutiang chuan tila achat iring ve mi lo mo han tia. Hantara chuan ithluk bura khan finna tlem zong inei ve hlo ani chuan hemi hmuna tanga kan chhuat thei dan tur chau hi ngai tuala a thaberang alo ti san maya. Gate bulading santiri chuan rifle in tuko chu aron tina. Hey nang pa kha bengseng to su ika balzet ka voi kat ian le vai chuan silai mu ilemani mai tinaron vota. Lungin tang om khom chu an tlem tial tiala. Atopa phei chuan tuko le hunter te pani chau chu anom ta ni. Santiri chuan tuko chu aron huya. Rep ihuna lo thleng ta lo tlan va ro le han tia. Tuko le ka chu mi pakhat hian alo lak saka. Bill Carson tina hming chu a ziaklu ta ngala. Tin santiri dang pakhat chuan tuko ipte chungun deuh ma hian alo dap sak boka. Tuko an mi thi te thomno alak sak zong zong po kha an chu sak veka. Dokana chuan an da chuak veta. Secret case. Akoma Bill Carson ti in ziak po chu an lak sak tel ta boka. Union sipai bel ni bel chuan secret case chu a han ena. A mel omdan adanglam tadai mai. Secret case chu ala loka. Get veng tu santiri chu a beruta mol mol mai. Chuta santiri chuan secret case chu ala a. Hung chunga in omnalam apan pui tadai. Corporal chuan tuko chu a han huya. Nangkha hung chung zo ka lu toro a han tia. Tuko chuan ngori lokte kathil min lak sak vek sia. Khonge a receipt han ti veya. Corporal chuan tuko chu vapan hnai pa thinrim deuh mai hian. Receipt a eng receipt mo a han tia. Tuko chuan kathil ne zong zong min lak sak veka. In thil lak chin chiana. In langay ani ti siat hena tu receipt min petura ni in. Karing ti chuan in dawa to phuna emo ani lo le tang in thlengte aom huna. Ka receipt chu ka phoranga. Kathil nei chu min pekir le mai turin don lom ni a han tia. Corporal chuan chumi receipt chui duani mo kha ti pain tuko dura chuan a tok tak ma hian a hnek tawak maya. Tuko chu bungo ya luak chuak ang main ale chuat a zul maya. Nuiza om tak maya santiri lo chen thu hnena chuan corporal chuan bidang te zinga da lut vero din thuan peta ngala. Ti chuan tang thar tur hau chu din tira an ma chuan corporal dang pakhat palian deuh mai hi alo kala. Rebel sipai hau chu uiti mel deuh mai hian a han ner khum deuh nunga. An ma chuan dingin khaile reps rim che hau dingil ula ka thu hi lo ngai thlaru. Ke hi corporal waleisa kaniya. He kovel rim chetak maya hian rebels rim che hau tluka ten engma kanei lo. Thuka pek cheu piang chu vai voi airangin in zom zel turani. Vok pui anga ngek turakati cheu chuan in ngek mai turania. In she thiamem ti tur ka shil cheu ani chuan
rang lu tukin in tizel tura ni rewat ka thuin zom lo ero chuan guard room ma kan pani chawin kan lut anga in thunu na kong kan shil mel mel mai don ani ti pain tang hau chu naw lo zet hian a han mel kuala ta chuan khaile a hming kalamri ka piangin present tizelang cheu achang chuan ka beng hi a che deuh thina chu wangin ka hria the ngei tura ringin min chang zel turani John Cooper a han tingal piapa tang hau zinga pakha chuan present alo tilo mai Charles Louis a han tilea present tibokin alo chang lea tuko chuan a bulading hunter na ka chuan a han ngok zawa solaya palian tak belthum bel soi muem sakei angmaya meng vap huamso sentenza ni so hierarchical dik tak aniya ama soi siam blondi a hantia hunter chuan chu sergeant chungun deuh ma hian han ena a chanchin le apuk ruk phoiran zia te chu ka sheto thin ma se kan lai mungai mi alo ishe chiang em tuko a hantia tuko chuan she chiang te reng mai na pani khatlek chu kan thok dun to a chang chuan a mel malama po ka chang ve to bok min lama khal zat zat zelani union uniform so engwanga have ngon nge ani ka shelo ma se thil pakhat ero ka shia ke mani angbok hian sipai dik tak ni du wanga sipaya in pe ani big lo top ti hi ka chiang hle ani a hantia chuti lai chuan chhana omlovin corporal wala se chuan ming pakha chu voi thu malam non to thin ur fashion hian Bill Carson a han ti piap maya changtu anom laklo awangin ama bok chuan Bill Carson chu nom ati hleng karing amu hilani zongin line chhir hleang Bill Carson tin han aw le waka hunter chuan I thengil to ani point Bill Carson ni tur anga ngai ini tuko hena chuan han tiru sapa chu vele tuko chuan e khai chu ke ma hi kani general hetei ko ome ti pai bana han phar chuaka corporal chuan tuko chu awapan nal sawa meng thi fe chungin Bill Carson chu ilo ni mo ini chiang nge yem tui taka ilo muthluk nge ka be sei an ming kalama piangin present tia min chang tura ka shilai po khan ilo mutlu man to aniang chumo han ti khur khura rangdeu mai hian tuko ban rek pakhat chu awa vuana nunglama phi chawak maya tuko na tur chu a che chuta corporal chuan present em Bill Carson tin han zo zui nga zata tuko na tur chu engma sei cha theilovin a room ringot corporal chuan tuko ban chu a ma aya sangzo ka han kuai chhole ora tuko chu a meng room to hle a chala chuan thlan fi malo bol chok tuam tuama chuti chung chuan nang ang palian de hi ka ngaina zong takin ni intlukin in thom ana zolbik a han ti venga ta corporal chuan thinur fe hian a kutum lek chuakin ma se engma la ti man mai thunei tu o deuh mai hian corporal atok to lungin tang kha tharo tin walai sa chu thu aron pet hlawa anom na changa pen som pani vela hla chuan sentenza chu allowing vereng to a sentenza bok chuan corporal kha pakha tharo ka ti chu chu order ani han tinon le ngata shetak le thin ur tho huam hom chungin corporal chuan tuko chu atha atol son ta tuko ban chu azoi ngal nok mai na tiom deuh mai hian a chul vut vuta chuti lai chuan sipai pakhathi alo kala sentenza hnena chuan sergeant captain in tuna hian muchia du aron tita sentenza chuan tuko le hunter chu ngun fe hian a han mel tona chuta corporal heng mi pani tai thatakin lo en koro chu po chu order bokani hantia ti chuan hung chung kil top lama in lam chu apan pheita corporal chuan tuko te pani chu what mel zet hian han mel le khui phota ta chuan in vain in kal thei toang hanta tuko chuan blandi athu soi khai she ve em sentenza khan ke ni pani hi chataka min en kol turin thu ape ani kha ke hi min la shia thien hlui kani awangin kan chunga that achu ani kha tuna chang chuan hlau tur engma kan ei to love han ti ta suama battlefield commandant captain harper chu thelek lekin ama pinan chunga amuwa ni tinin ana chu azual sheshet zela akhua sikreng awangin amit meng po chu asen room to bok aku chair to tak mai chana khumtlang chu azut maya
akele lam chu akong thlengin an tuam khong tlat atum na puan pol chu athi hnuanga arima cheto hle bawk Sangtea an kohhran aron kik reshe chuan intihar tum sham shama Sangtea chu pinan chunga chana lo luta uluk lo le du da fe hian captain chu chibai han buk ve zawa inti hoi hom fe hian kapu voin chu I thade ole ka be se antia Sangtea thu soipo chu ngai saklovin captain chuan sergeant hekem chunga tang hau hi in dau wanga tang anga moi nai taka enkol turin ka shil non le du chiani ni chin loka tukver atanga ka thil muang khan tu ma ngai sale lo turin ka shil du chiani ahantia Sangtea chuan nung kan chon vele a min zuan du tur so tiang ho so zatam tak kan vela hian an omani engkim tluang taka kaltir thei turin santiri tlem te chau kan nei sia min poisak lo hle poa engtin ma kan ti si lo chuan engtin nge song ho so kan thunun theyang hantilet vea kapte chuan mishing pa ngai anga inan kol phot chuan in thunun thei zok dayang ahantia Sangtea chuan Andersonville lung in tang kan mite point en kol na tran dong bi kin ringem ni khuma e tur tui nai tin reng pein an pinan chunga pangpar dan khoi sakin ring dewem ni ahantilea captain chuan rebel ho lung in chunga kan mite anin kol dan chu kamo phurna ani velo ma se heta lung in tang ho kan en kol dan hin chu kamo phurna ania ka kem chunga tang ho thil nei lak sakte ti du da tele tha te hi karem ti lo reng reng ani Sangtea chuan kapu chu tiang thil ti ya min pu em ni ahantia captain chuan sergeant gangren na hian ka kong thlengin ka kele lam chu ai chizo vek to a ma se kamit ero ala ei chevelo he ke ma tang tura lo kala piang te thil nei zong zong in lak saka a chevel khu ami top tak tak om ten hena in shal chong le thin ti po ka haimi alo min thlak tu tur lo thlen ma engkim I thu thua ti tura thu nei na sang tak kalo peta chekha ka ti sual chiang hle ani min thlak tu tur hi alo thlen me po ka ring talo headquarter le kha ka wathon khan he kem hi a chu asan ngut point ka ring ta shep love ati zui ta bor bora Sangtea chuan kapu ka thil ti dana hian ilung oilo ani chuan thu nei na chu nangma hian kengko le maila a chaang ahantia captain harper chu a thinrim maya ma se eng han ti thei tur chi ani bok si lo Sangtea nena chuan min poisa lo hle mai a tuna ri chon heta hian a how tu ber kania chu wangin in thil ti chalo tak mai hi simwat turani ka du dan chu ka soi chiang to kem ahantia Sangtea chuan chiang tok te reng mai a in charge ini chung chuan ngei om taka nui chung hian ahantia captain chuan kathi don ti chu ka shia ma se kala thiri lo in thil ti diklo ka report na hi a fiana tur ka khon kho mek zela a fiana ka nga tok ma chu thi mai po ka tum bik lo chumi nuwa chuan kan union uniform ti hming chetu chu an chung thu court martial ngai tu ala ni nge yang shem lo chon an chuak mi lowang atia Sangtea chuan captain I thil ti chu a thain I tu ma sang ka dingot mai I lotlin ngai po ka du saka che ti pain alukhum tlang a han khoi zawa chuapo dil chuang lo le chibai po buk du loin a chu asan tadaya pona chuan corporal wale sale game guard anga in thuam sipai pakhat hi alawin bemol mola game guard zok chu mai siam shat mai he panzet hi ania an mani kalpel pa in Sangtea chuan han hui zawa Sangtea omna pindan a chuan anin zuilut diala kongan khar fel chau tin wale se chuan enga tinge ni china khan ka thil ti lai kha zo fel manwa mi lo khap tin Sangtea chu a chhuat chhal ta ngala Sangtea chuan ni china ngai sak itum kha tuna hian katan khovela mi poimo beratling tlatani thilo le tong theya om chawin chorna kanei dona ngai sakna hun rem chang thutak chu ila nei thawang game guard anga in cheilam chu hoile in sambrel tuna hian o mun son angai dona enghuna po captain harper thlak tu hi alo thleng to mai dona chumi hnuwa chuan a buai thlak leang a hantia sambrel chuan a puk rukom chu an beng thaka
Harper le ama ron thak tu tur chu keman kalau boi pui mayang sentenza chuan Union sipai dang zongpo i boi pui the ngei karing ma se chu aya na tho tur poi mo zok chu ka pe theyang che kan haute zong kha kau khom vek la tuna hian chu pui vek ro lo kir to lawin kan kem hluya kan mi lo hak donia ka thu lo ngai chang rang ula sembela chu nuin sentenza chuan na thutleng chu hnunglama han ti on waka dokan chunga ake pani langkain akut king ni tukuma si chungin wale sa chu a hannuya a hnena chuan wales captain in kantang en kol ho thin thade uleka en kol turin mindu ani chu wangin thiam taka musical concert ilobo sai tong khan siamsak le ila a thangotang a hantia wales sa chuan nimai zele kapu limde mai hian a hannui sanga sentenza chuan iben party housinga tel thei turin lungin tang hau zong hena musical instrument pe vekang che ring tok takan tum thei phot chuan an tum thiam le thiamlo apoimo te chiamlo a han tilya walai se chuan an tum thei melani nui chung hian alo ti boka akut dinglam chu a hum ru tlat jo kut dinglam hum ru chu a veilamina chu chho hau hawa ngaklel om ta khian sentenza engtika ngeni don a hantia sentenza chuan thudanga changlovin ichian bilkarson chu vasoi phot mai te tuna chuan kutum chu la thori mai te su takole hantara chu midang tenen daihlim noi al chuan an lo om khoma walei sa chuan avakal pela in kilsira putar muhil chu avapan naya putar pakat muhil lai na ka chana zet mai hian ava chui pop maya putar chu alet thlom reng maya filau zet hian lo meng chuaka ama chui tu chu tunge ani asiat vele a tho thuaya anak nalai chu adom vong maya wale sa chuan simons kan nau te ti hlimnan band concert kan siam sak don ani chu I to torol vala thuero noi de thu chung hian hantia she tak chungin putar chuan ole kapu barik chunga avaluta to torol soi che to fe mai avala chuaka lungin hun chung gilsir le lama tang om khomla mun chu avapan pheita a tang hau chuan musical instrument chi sang sang an lo keng furto la chen thu chung hian wale sa chuan to ko chu a han hui zawa hey carson local te sergeant in bia ka du che a hantia tako chuan zamril ru tak chungin a mui han lia khuwa puitu tur han mel kwal ruai boka wale sa chuan man moro khoilo top tur che hian thupe khau tak ka muwa ma se min khlem na sel tuk pal hlawange a hantia shede hian tako chu athawa ka hlumna hmun pan tur ang main mang angril ru tak chungin wale sa chu azui ta ni lungin tang pakhat angas anti chuan hunter chu han ena I thian pa son enge ti sol phe chu ka shelo ma se Pathian in tran puimol ro se so ti taka sergeant china inbul hnuai son tun mai band concert an la siam ngai lo a hantia hunter chuan thilom dan ka shitiam velo top mai ashanga tukon kaule concert hian inzomna enge anei chule a hantia angas chuan Mr. Bettilville Ben Chanchin an sohi ilashave ngai na nge tu emo ngai saktur an nei changa piang in concert hi an siam chinani Captain Harper an natur out home asia thailo nan music chu ring takin an tumtir chinani a hantia Hunter Melan dan chu adanglam so ta hle mai akut ahum ru tlat boka tunma zong kha chon Bill Carson a poisa thu uruk chanchin hi amale tuko te pani chawin an shia ni na lo ngai china ma se tuna chuna ngai dana danglam tran ve deu to office pindan chunga train sentenza chuan laulu dro tuko za dervel ngai hleinem engti ziange reideu kanin mu tak la ole a hantia dokan lien deu bula hian lo chuwa thleng lien zo ka tangin thil tui om deu mai hi thleng te zo ka lo suak chuak meka thleng lien bula chuan chang tlang khat hi a oma whisky khat le thil dang khat hi alawin chop meka tuko chuan dokan omna chu vapan hnain kanin hmulo na are to hle mai sentenza a hantingota sentenza chuan imit tuamna po kha da bo thang po na I omlai po kha nangma ini ti ka she to tho a hantilea tuko chuan amit tuamna po chu hlip ta ngala thleng chunga e turim chu a hriani nge yang achila put nga zoya aril tam tuk chu apumari tarui rui mai
tuko pumri chu sentenza chon lo shia a han nui saka dokan chu kila thu ve turin tuko chu zaizir hian han shila irila cham le animo lungin chunga hi chon rila cham du viau renga sin thula ero tuko ti pain thleng chang chu tuko ma chuan avanor pheya ei zo vekro ke chu kapur to e han tilea sentenza chon zu chu inin a in pa chon tuko mitmeng chungun deuh mai hian han en renga tuko chu thutlenga achuna chuwa thir fian la in thleng chunga thilom chu han suaga ma se e ngal mai lovin rin helna mitmeng sentenza chu han mela arin helna le aril tanma chu aril chunga anin don sa hle ani atopa chon arin helna chuan aril ruwa hne ta zoka ti chuan a thir fian ken lai chu dokana chuan da thain sentenza chuan thleng chunga e tur chu fianin han suaka tuiti om deuh mai hian han e ta a enta che toko thina tura tel mi lo hi mi ring hel tuk thina ni kha ero han tia toko chuan king khatin fian chu a han la leilamin chang ala boka hlim taka nui sun sun chungin ai chan ta ni whiskey in pain tuko thil ei lai chu sentenza chun lo thri renga wale support chu kongkhar chunglama chuna ding boka ngaklel om tak ma hian sentenza chu alo mel ve reng boka athil elai thial nu no pain tuko chuan karin angchi ani ka mu tir phat atang chikhan e khai sentenza chu ache fu hle ani hi sentenza hian a chen hlui te a the ngil ve ngai lo ve tuko lek phei chu a the ngil ngai hau lawang ka tir ru ngal mai ani han ti suwa sentenza chuan adikalom tuko nangang chien chai chu ka the ngil ngai mi lawasin a han tingata tuko chuan a thani chu a han tilea tuiti om de mai hian chang chu a ke bung le moka a thial le mu mai sentenza chuan a kha to ka thian hlui te mel han mu le hi chu nuam ka ti zong takani kanin theng hil ngai lo ti a hriat latani a han tilea tuko chuan ni e ti pa chuan athil elai chu tuiti om de mai hian a ei reng boka sentenza chuan ram hlataka anvazin nuwa chanchin mak tak tak te min shil turan nei lek phei chuan thian hlui te mu hi nuam ka ti le zual a han ti zela tuko ngai chu a tha to meu lo shedeu tak hian ni e a han ti le shama sentenza chuan tuko chanchin makdang lam tak min shil tur engei nei tin han zo tranta tuko chuan indo tute kanin beidan chanchin le minman dan te isheduem a han tia sentenza chuan tuko thil i han she chiang de olek te ang for grade animo anmana chekha nge kulbul hnai vela chuan han tia achana shet har sa tur takin tuko chu arum huta achana chu o ti nan le ai ti na la man thei ve ani sentenza chuan chu sibli haute zinga etel ve ti na ania chu ti ani si chuan Santa Fe aṭangin in local ti na ani nge yang mo a han tilea tuko chu arum le muta atlan tuya chala lo chuak tan chu a han shu zawa sentenza bawk chuan thaler hian mitam tak nun na a ei ral to a chu wangin kaltlang po thil har sa tak ani photang a han tilea tuko chuan har sa tak ani ti pain do kana huiski chu amela intur nei lo lek phei chuan thalera kaltlang chu thil har sa berani a han ti zom lea sentenza chuan zu chu to ko ma chuan avanor pheya tuko edu to kin in theyang huiski thachi hi chuan leite po ati zoya ilei hian ti zoya ngai ni na lang a han tia tuko chuan chin chu hongin tuihal om deuh mai hian a han in khola a han tho huaya a hmui a han shu hul te ya sentenza nangenge hi chu ifel ka tingot mai karil ruin sentenza hi ka chen kom nge eber pakhat chu ani kalauti fo chin che sin a han tia sentenza chuan ni e padil chu le thu shiat chak berber hi kani boka entirnat engwanga bilkar sona ming hi in vuangei ni tiang chi te hi tuko chu han meng tal tupa he ming hi ming dang ang bokin a thave thoni lom ni ka ming hi ka man rim tuk chuan katana shiselo thei hle dona chu she thiam ve mai in karing ka shok bok de po hian atur thei mai ang ti a hlau om zenei ta kian a han tia ama fiam thu to chu ring fe hian a han nui pui zui kwa peka ama vek chuan engpo ni se nang po hian I ming dik tak chu I mang khat ve hle ni in alang
sergeant Sangtea khoilai muna emo chuan isak ming thangwa hi chu an alwak big lo ve mai thei thawani tro a han tilea Sangtea chuan ithu soi su ka she thiame chan le wangte chiam po om chuang lem lovin irilruwa alo lu awang main bilkar sana ming hi in vuata ni mo aniem tuko bilkar sana tak tak nina chonga a ming hi iho ani mai lo mo a han tia tuko chuan bilkar sana awom tak takelo karil ruwa ming lo lut kai vu chop mai ani a han tia Sangtea chuan ani tak chumole imit tuna po kha iril ruwa alo lut thuta ti chuan imit ituam tamai ani yang mo a han tilea tuko chungun deuh mai hian han ena tuko om chu anuam to lo hle ti po hailo anena chuan tuko thudik tak min shila a chaang music ingai na em band music a han telea Sangtea zo na chu toko chu a shithiam lo hleya makti deuh tak chung hian music itialo ngai na ve boke thil ei pai choi tha thei turin pumpuye chanpuye an ti bokasin ti paina dula hanzuta kongkhar bulading walai se chuan ngak hlel to tak main tun a hian em niang sergeant tin Sangtea chu lo zot ve thuai boka Sangtea chuan ti don hnai to maila a thain karing relo te lo ngak sham sham mai ro a han tia an thu soi om ze chu tuko chuan a shithiam chi lo nain angai ero chu a thato lo hleya Sangtea te pani chu a han mel ton zuk zuk thina ring fe hian chil a han lem khola muilia khlup khlup chungin Sangtea chu a en tarenga Sangtea chuan chu tuko bilkar sana anga in siamna zong zong hi erurua lo chuak nangma phu achop ngat animo a han tilea tuko chuan ni e tin lo chang le maya Sangtea chuan aip te atangin secret case apon rang ka chaka luan chu a phor chuaka apona ming in care lang thei ngei tur chuan a han lek chuaka tuko hena chuan hey apona ming in care po hi ingai tu chua I phu chop bawk ani le angmo bilkar sana hi mishing takpo ani lo ingai tua isuang tu chop ani si chuan ama angalan tum hian in ti boi pe hlein ka shia atile ta zela do kan chuna deuh mai hian a han chum thuaya nelom lo zet hian tuko chu amel ta khui maya a hnena chuan bilkar sana I hmu lai chuan ala thilo tiro ala dama chongpo ala chong thei tiro enge shil che rangka chak dollar nuai ni chungchanga eng thunge shil che a thuruk na hmuna shil cheu chu khoilai ange tina zot ta ngala tuko chuan eng thungei soi ka sheta hau lo mai Sangtea chu thleng hnung hengin on fe hian an thuwa ha chang thil rap rap chungin a hun ta wales korpor wales chu rang takin in hervuta kongkhar chu a honga avadak chuaka oring deuh mai hian khaile rebels hau music chu tumchan toro u ring tok taka in tumlo zongin in chak lo viawang tina va auta lunglunga